Lalpa Zainah hian i lam kan rawn hawi e. Nangmah chauh chu kan damna leh kan chakna ni la, innghahna dang nang lo chu khawvelah hian a awm lo a ni tih min hriattir la. Nangmah nena leng dura dam chhung ni kan chhiar thiam theih nan fina thinlung min pe in thlarau thin min awmpui ang che tih ni malsawmna Isua Krista hmingin kan rawn dil e. Amen. Le Bible chang hmun phat kan chhiar ange. Mathaia bungsawm chang 32na kan chhiar ange. Chutichuan mite hma min ṭan apiang ka Pa vanmi hma ka ṭan ve ang a, nimahse tu pawh mite hma mi phat apiang ka Pa vanmi hma ka phat ve ang. Tih thleng ni sela, Pathian thu kan chhiar te Lalpan kan zatan mal min sawmsak rawh se. Thupuiah chuan Mite hmaa min phat apiang ka pa vanmi hma ka phat ve ang tia kan hmang dawn a ni. Hei ka ngaihtuah a vawiin kawm dan kha zing atangin ka nuam sam lo reng mai a, ah ka mut hi a chhuak delh delh reng mai a. Kan lo kal hma lawk khan darnga leh darnga ah khan ka BP in lo check a, ka BP kha a chung lam 80 a nia hnuai lam 50 a nia hrehawm khawp mai a ka thla dih a tla bawrh bawrh a e zanin chu inkhawm ka kai hruai thei lo nga ka ti a Lalpa hi ka mamawh em em ringawt mai Lalpa min tih dam lo chuan engtin nge inkhawm ka kai hruai thei ang ka ti a chuan ORS pocket nih kha ka in nghal thawt a chuan kan u ka va phone a eh. Kan u nurse ka va phone a, enge niang enge ei la thang ka ti a, dawrah khan lo la tawp la, pek eh tikhan lo ih zuk kal la ih tirh tirh tur zawng tir la ah coconut tui lo in rawh a ti a, coconut tui ka zuk lei tir leh a, a hnuah kan nurse pakhat a lo kal leh a kan nau te udawngte rosgula tal ei leh teh a min ti leh a ka ei leh a. Chuan ka BP ka an check leh kan lo kal hma chiah khan a lo normal hman a ni. Ni lo se chuan ka lo thlen peih kher hi ka ring lo. Ka thaw te kha mi hnawh dawn deuh ti tih mai tunah pawhin a nihna dik takah chuan tunah pawhin ka la chiang chiah lo a normal dahin la chiang lo kiah kan la tha leh dawn nia. A zat min hrilh tha duh mang si lo a la chiang lo an ti ringawt a normal ah ka in ngai ringawt a kei chuan. Chutah tak chu nia Lalpa tanna chung leh harsatna kan tawk chung pawha Lalpa kan lama tan hi a pawimawh hlein ka hria. Hei India leh Pakistan kan intibuai mek a tunah hian Pakistan chu amah tanpuitu chu a China te heng ho te an ni. Tanpuitu chu India pawn tanpuitu kan nei. US te, Russia te, Russia in tunah pawh missile tha chung chuang tak mai India tan a lo thawn leh a, Russia hi India tan chuan a tha em em a ni, a ding nghet em em a ni. Hmanah indo tum pawn ah Russia chu tel lo se India kha kan chak lo maithei mahse Russia tanpuina zarah Pakistan kha an tlawm ta a ni. Zainain ka rilru ka ngaihtuahna lo lang lian em em chu Kan dam lo a kan mang ang tia tanpuitu kan mamawh thin chu. Kan dam kan an na kan an dam lo tak tak chu Pathian bak hi mamawh hi kan nei reng reng lo. Zainah hian han ngaihtuah ta ila helai keini dam lo leh awmpuitu te pawh Kan tawngtai a, kan dil a, mahse kan dilna te, kan tawngtaina zawng zawng te hi tunah an chhanin awmin lang lo mahse min la chhang dawn a, Lalpai min la ti dam ngei ngei ang. Tin, kan tawngtaina a thlawn hian a luang ral dawn reng reng lo a ni tih hi a lang chiang em emin ka hria. Zainah hian inbuatsaih ta ila, Lalpa kan lama tan phawt chuan tih theih loh kan nei lo. Amaherawhchu, Lal Isua chakna inngah thiam hi a pawimawh hle in ka hria. Zainah hian ho inngaihtuah thar tiang u. Mite hma min phat apiang ka pa vanui hma ka phat ve ang a tia. Lal Isuai kan phat a nih chuan nakinah min la phatsan ve dawn a ni tih kan hria a. Lal Isuai kan tan hram hram a, a duh dana kan nun hram hram chuan min la tan ve dawn a ni tih a chiang ka hria. Zaina inkhawm chu kan tam lo khawp mai. Amah chu Isua a tel a ni zainah hian. Kan tam lamah in ka buai lo, kan tlem lamah pawh ka buai lo. Isua a tel chuan pathum lek pawh ni ila a va nuam tho em tiro. Ka pi khan a ti a hei, i lo chhuk khar deuh siah, dam ta lo min leh ka ti ka lo mang ang man khawp mai a, i tel lo chuan kan inkhawm thei dawn si lo lo ti a, a lo mang ang deuh eng pawnah a lo ding a, lo hawi lo hawi mai mahse ka mi an hmu thut kha chu a hlim a ni tih kha ka hria a hmelah khan helai inkhawm zan khat te helai hmunah zan khat te Pathian fak lo awm pawh hreawm ti kan la awm ti a lawmawm ka ti hle mai hei kan pi pawh cabin atangin lo la tel ve tang tang a ni pawh kan tih tang tang na hian a lawm chakna min thlen thin. Mosia pawh kha Israel fate hruai chhuah dawn khan kei chu mi tawng maw ka ni sia te i ai i nangmah pui tur ka ruat tawh a ti. Lalpa tan kan din ngam chuan a thlawnin kan awm dawn lo min puitui Lalpan min pe dawn. Chiang em em a ni. Ka sawi kha tuna ka condition case ah hian chuan maw tam tak kohhrana inhmang tak tak ang te pawh hi tuna ka awm ang chu awm se e ngaw rawh zanin chu inkhawm lo mai tih ang an ti ang amah chu zanin chu Lalpa kan fak damlo leh awmpuitu ten Lalpa kan fak kan chawimawina hian he hospital a damlo leh awmpuitu ten thlamuana an chang thin. Zanin Lalpa faka lo kal tun kan sawm vek an lo kal lo chin an thu ni rawh se. A sawm chu kan na kan tiang. Helai chapel a awm reng a, Pathian fak theihna awm reng a, an fak duh lo nih chuan keini chuan tih theih kan nei lo. A duh chinin kan fak anga Lalpa hian min kalsan lo tih chu hria ila. Lal Isua Krista kan inngah ngam poh leh kan tan in awm a, kan inngah ngam loh na nana chuan Engti kan tan a rinawm reng bik ang? Lal Isua tel lo hian khawvel hi hmang ta ila, Pathian tel lo a hring nun hman hi zawng maw a rap thlak a ni. Helai ka lo kal hma khan ka lu hai khawp mai a, ka va kal a, bathroom pawh ka lut hman lo sink ah ka va luak teuh bawk a, min ti zawi a ni dik chiah chuan ka lu hi maw tunah tak hian a hrehawm a ni tawp amaherawh chu hrehawm tam tak chuan vara min lut tur a tih hi ka thinlung ah hian heng nat leh harsatna ka tawh te hian a lo lang thin tum khat chu ka khua sik a inkhawm te hi kan awm mang ngai lo kha lai phei khan chuan. A chang chuan mahni ten ka inkhawm thin nih chu. Zain chu ka inkhawm lo mai tianga inkhawm tur pawn awm chung tak tak si lo a. Chawl mai tiang zain chu tihna rilru ka put laiin ka thinlungah pasal tha te hnung chhawnin an kal ngai lo a, hma lam panin an kal hram hram thin sin tih ka dawng nawlh mai a. Ka insiam a, inkhawm chu chuan ka chhuk lui leh a, Pathian zar kha mi zan khan inkhawm kha ka rin loh deuh mai khan kan tam ve leh ta phian a, chuvang chuan ka lawm em em a Zainah pawh hian ah Lal Isua Krista kan aiawh a thitu tana kan pen chhuah ngam phawt chuan kan tan hian a rinawm a, a tih damna pawh kan chang ang. A van malsawmna dawng ta kan nun te pawh a ngai ve bawk a ni turu. Lalpa min ti dam rawh, min ti dam rawh, min tanpui rawh tia amah fak pawh tum si lo a Pathian tih damna beisei hi kan tam em em mai a. Pathian khawngaih leh malsawm leh tanpui dawn chu kan duh mahse Pathian tana va inpek ve mahni va inlan ve chu kan tum reng reng lo. Chulai tak chu a buaithlak in ka hria. Hei kan uat atangin a pu nen keini hian lo chhuk a. Cabin atangin a pi cabin ai awm aniang chu ani lo chhuk bawk a. Inhnuai ai awin nangni hei pahnih i lo chhuk bawk a. A nuam hle in ka hria zanin chu. Pathian a chen hian chuan mi sang tam a ngai lo. Kan bulah hian van mipui ten awm a ni tih rilruhin hria ila. Isua tel ve a ni. Tunah hian Isua tan that zia kan hria. Isua phat pawi zia te pawh kan hria. Isua kan dam chhunga khawvel kan Lal Isu Krista duhzawng ka ti amah kan tan chuan vanramah min tan ve dawn a ni. E, ka sawi kan sawi ngai lo pa hnenah min sawi sak vek ang. Hei chu khawvel an pawn chutiang khatiang ka kan rawng a bawl thin a, hei chu vanram lut tlak a ni. Nge an recommend tur hi a nuam dawn riau hian ka hria. Ti lamah kan tan lo chuan umm e hei chu a nun dan hi a zir lo a, A aiah hian ka ding thei tlat lo a, mah in sawi ve rawh se e min tih vei chuan kan in sawi lut meuh thiang maw vanramah hian ka ti. Tawngkam thiam van ringawtin vanram hi luh theih reng reng lo a, zei avang te pawhin a luh theih chuang lo a. Vanram luh theihna awlsam ber chu ka pa duhzawng titu te chu a ti. Pathian duh zawng hi enge ni? Lalpan tha a ti tha kan ti em? Lalpan tha lo a ti tha lo kan ti em? Lalpan a huat hi kan hua em? Lalpan a pawm hi kan pawm em? A lawm ang hi kan lawm em? Tih lai tak hi a pawimawh lai tak chu niin ka hria. Amah chu zainah chuan kan ram han en ta ila, Lalpan tha a tih loh zawng te tha kan ti tlat a, Lalpan a pawm loh zawng te kan pawm tlat a, Pathian nena inrem thei reng kha kan inrem ta lo thin a ni. Tiru, a pawi khawp mai. Hei inhnuai uat te pawh a ni e, in tlem a, in kan hria a, in chung lam te pawh kan hria a. Amawr chu a hi han insang mar deuh ta ila chuan mi 30 a vel ang emaw 20 emaw chu chhe berah Kal thei tur dinhmunah chuan kan ding a ni. Amah chu miin an peih miau lo a tih khan chuan a tih lui thei lo a. Vanrampui lo lut rawh, lo lut rawh tih hian min pawt lo maw? Isua hi Amen a nia aw. Men deuh mai ni kan Lal Isua hi. Amen zin hre duh em? Khatia temple ah khan pawisa thlengna te leh ah sumdawn a an lo hma Isua an kal che chu ka in chu tawngtaina kan an an tiang an ti nangni chu suamang te pawh siam tak hi an dawhkan te a nam thlu vek a hnawt chhuak vek mai a ni kan Isua hi men deuh mai a ni kan Pathian hi chuvang chuan amah ringtu te pawh kan pa a ngai kan huaisen a ngai. Lalpa hian maw van rawh he oi lo lut rawh lo lut nghal rawh van rawh lo lut rawh lo kal rawh lo kal rawh lo kal rawh tih min ko reng bik lo a duh lo na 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 chu a ko bik lo a duh te hnenah Pathian chu a cheng thin. Lalpa ringtute an buai ngai lo Setana betute bawk hi an buai thin. Pathian a innghat mi ten buai ngai lo, Pathian a innghat lo mi te bawk in i buai leh thin ni. Pathian a hahchawl te lawm hahdam takin awm ni. Pathian a hahchawlna hmu lo chu lawm an hah thin, an buai thin, an rilru te hah a, an dam loh chiah phei chuan an mang ang leh thin. Lalpa ringtu chu maw eng ang pawn awm mahse anin a tidam thin, a talh tum leh a tiangin thlamuan thin, kei Lalpa a tidamtu che ka ni titu hi a rinawm a ni. Kan Pathian hi dawt a sawi ngai lo, a thil sawi tawh hi chu a ti hlawhtling ngei ngei. Kan Pathian hian dawt hi min hrilh ngai lo. Dawt te Lalpa a ni ve tlat lo, thudik tantu mi huaisen Dikna ngaina, hmangaihna ngah, leinatna kha ngah thin nang tak a ni. Satan lam kan en ah chuan dawt pa, bum hmang, kan thianna tu leh kan chhiat thin tu ei ti lai pawh ngaihtuah reng thin. Thim leh eng hi ni ringawt mai ni. Pathian chu eng, Satan chu thim fa chu chu ni. Chuvang chuan Isua kan tan leh kan chawimawi hi kan tih tur, i tih tur a ni. Chuvang chuan zam lovin i kal zel ang u. Ram lak tur tam he khawvelah hian damloin kan awm, kan duh duh chu damna, tisa damna kan duh chuan engate thlarau damna hi kan zawm ngai loh le. A pawimawh ber bawk si a, zawng hmu turin kan teima tawk lo a ni. Tilo, a pawi khawp mai. Amah chu zain tang hian keini helai lo kal te hi tlem hle mai la, Lalpa kan lama tang an tam a, tih tak zetin thinlung leh tih tak zetin kan tawngtai ang, Pathian kan ko ang, Lalpai kan hnena cheng chu kan sawm ang. Mi tiva min ṭan lo apiang chu ka Pa vana mi hma ka phat veng a tih avangin Lal Isu Krista phatsantu ka nih loh nan he kan dam chhung tawi teah hian keini zawngin. Miten ka thenawm nu, ka thenawm pa, ka thian nu, ka thian pai tan lo mah se, keini chuan huaisen takin Lalpa tanin huaisen takin Lalthut thleng chu i hnaih ang u tiin kan insawm e. Pathian thu kan chhiar leh kan sawi te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Tawngtai lawk ang. Aw Lalpa i thu tawi te kan puan chhuah leh tak te kha a famkim lo hle mai. Nangin min ti famkim sak leh la. Lalpa hei kei pawh ka BP te hnim a ka BP te pawh i ti tha deuh deuh zel ni tih ka hria lawm thu ka hrilh che. Lalpa ka lawm em em a, rawngbâwl leh thei thusawi leh thei te min siam vain lawm thu ka hrilh che. I thlarau Lalpa min awmpui la rawngbâwl thei zel tun tisa thlarau damna min pe la, i rinawmzia te ropui zia te min hmuh tir a mal min sawmsak turin i khawngaih tanpui thil tih theihna leh venhimna Isua Krista hmingin i hnenah lawm thusawi chungin ka rawn dil e. Amen.